Class 10, Chapter 5, Quadratic Equation, Zirdona. Quadratic Equation, if px is a quadratic polynomial, then px equal to 0 is called a quadratic equation. Quadratic polynomial kanti ax squared plus bx plus c khan tlukpui anayin 0 pot tluk sela thildang pot tluk thei thawa. Katia polynomial in tlukpui anay hrim khan equation ani. Entirnan 2x squared minus 3x plus 1 hi quadratic polynomial ani ti kan thria hian tlukpui lo nei ta sela chuta chuan 2x squared minus 3x plus 1 equal to 0 kan ti chi khan equality equal sign lo ta ti chuan achunga quadratic polynomial kan ti thina kha quadratic equation lo ni don ta ani kan thria dang tur chu px hi quadratic polynomial ani lo chuan px equal to 0 po ni sela quadratic equation ani thei lo ti hria tur ni hi chin chia rang tur ni antina 4x plus 5 equal to 0 hi linear ani ya variable power tam berah 1 ani ya chuan 5x cube minus 7x squared plus 3 equal to 0 po cubic polynomial ani le chu vain quadratic equation a kan chhiar tel thei lo wa y4 minus 7 kan ti hi by quadratic polynomial ani avangin hi po hi quadratic equation zinga chhiar tel thei ani lo ani quadratic polynomial ni tur chuan variable power tam berah hian square om nge tur ni x power hi chuan ni chuin quadratic ani ti kha hriat dang tu. The given equation must be simplified before deciding whether it is quadratic or not ti kan hmua himam je chu equation min pek reng kha quadratic ani nge ni lo ti kan chan ma in kan simplify zel don ani kan chok phut zelanga chuan a top kan chaw thlen nuwa quadratic ani lo kha variable power atangin kan en tong adot le chuan general form of quadratic equation or the standard form of quadratic equation ti lo chin chi le taila ax squared plus bx plus c equal to 0 hi general form of quadratic equation antia standard form of quadratic equation anti boka chumi je chu quadratic equation reng chu Hetiang form hian kan da sel don ni amma sabera ax square omanga chumi zo bx chumi zo c constant kha omanga chu chuan 0 atluk tong katiang kha quadratic equation kan je thin dan tur ani ti kha chin chi la solution of a quadratic equation emo roots of a quadratic equation ziah no en le don ta ila solution kan ti le roots kan ti hi asoida ni nang lo ringota zia nang ranga variable value soina ve khani chapter 3 a khan zeros of polynomial ti ten kan soya equation atanga variable value kan chaw chho piang kha solution of a quadratic equation antia then roots of a quadratic equation kan ti pok ani heta kan hmuang hian in general if alpha is root of ax squared plus bx plus c equal to 0 then a alpha squared plus b alpha plus c equal to 0 ti kan hmuwa hemi je chu alpha hi roots of quadratic equation ani chuan xi a khan alpha kan han da lu point right hand side ami 0 kha ala tluk reng don ani alpha ya khan gi da chu number te kan la da anga antinan true hi a root ta se emo a solution amo polo ni ta se la x omna pi a khan true khalo da taila chu chuan 0 tluk thawang khati nga left hand side le right hand side ain tluk thei chuan variable value kha roots of the equation ania solution of the quadratic equation anti bok ani chuan hei hi hriat var hrim tur a quadratic equation can have at most two roots tinia zia chu quadratic equation hian atam berah root pahnih anei thei solution pahnih anei thei ti na ne x value a khan emo y polo ni theya variable value a khan pahnih anei thei ti na ya achang chuan ain ang te ba chhuk theya mara chu pahnih ai tama chhuk thei lo te ka hria ila variable power kha true ania square ani awangin
value pahnih na yang antinan cube ten ta sela cubic polynomial ang chia kha chuan value pathum nei dona mar chu quadratic equation biga chuan x square kha adigri sang berania chu wangin value kha roots kha pahnih chia nei thei ti chin chi reng tur kan equation a hian antinan variable value a number in ang lo chuk ta sela achunga kan hmuang hian x minus 2 into x minus 2 hian 0 tluk chuan x hian 2 tluk ve dona hetiang chia hi chuan a hnuai miang hian conclusion zia tur ani answer kan zia don huna therefore true is twice repeated root of the given quadratic equation kan ti mai don ani mara chu number in ang lo chuk ta sela etinan kan equation chau kha x minus 3 x plus 5 in alo top ta chudrang chuan x equal to 3 or x equal to minus 5 kan lo hmuta ni hela hian direct a also deuh dan chu bracket chunga number long variable lo zawk hi equal to lelama assign thlakin da mai tur ani minus 3 kha plus 3 na kala chuan plus 5 kha minus 5 in a kala variable bula hian number lo ta sela tinan masa zawka hian 2x minus 3 chu ni se x hian 3 by 2 chuang atlukang x coefficient kha anoya kal zelang hetiang chia x value number in ang lo a chhawt era chuan a hnuai miang hian conclusion kan siamanga pakhatna chuan the roots are 3 and minus 5 kan ti theia hi toy ber chi nia ani lo puin 3 and minus 5 are the roots of the given quadratic equation kan ti thei bawk ani hetiang hian answer si thin tur ani a to berah chuan find the roots of a quadratic equation ti hi solve the quadratic equation ti le find the zeros of the polynomial ti nen khan in ang renga chumina min zo tumber chu variable value kha chok chok ro zong ro tina ania khang ho kha acho dan in ang vek ti hriat tur ani find the roots ti ni mo solve the quadratic equation emo find the zeros por an ti sela hetiang chi equation reng reng a hi chuan factorize by splitting the middle term emo formula apply emo common law emo mang khan variable value kha kan chok chok zel don ni